The Trouble Couple Bunghnihna Ziaktu Angel Pops Zingah hma tawkah ka nuin min rawn kai tho leh pek a, zan mu that loh nen ka rit luk mai. Thingpui min pek lai te chuan dawhkanah ka la bawk zawi ngawih ngawih a. Mawi mawi, intiharh la, lehkha zir rawh. Zingkarah hian thiam a awl zawk an ti fo a nia. Damthlap hian ka nu chuan a rawn ti a, Ka hre lo der hmak. Zingkarah engmah ka thiam ve thei ngai lo. Ka zir duh tak tak chuan ka meng rei mai. Min kai tho hma ve ziah a, dawhkan pawhin ka muhil leh ziah tho sia. Kan la awm thar hlim bawk a, zingkar atangin inleng kan nei nak nak reng a. Kohhran upa ho tho hma thei deuh deuh ho an lo leng a, ka nu lah in thingpui min lum tir sek leh nghal. Mawi mawi, i la insiam chuang lo va, dawrah va kal lawk ta che. Inleng kan la neih reng hmel si a, chhuna ka kal hman loh takin chhang leh thingpui fe lo va la ta che. Ka nu bawkin a rawn ti leh pek a, hnial chak viau mah ila, ka pa lungawi lo laklawh sia, thuawi ber ni awm takin ka tho ve thar a, ka nu kut atanga pawisa pawh thlak pahin A bang ka nei vek dawn a nia aw, ka pa hriat phak loh turin ka ti sep a, min chhang let lo na a, a phal tih ka hre mai. Kan in atanga dawr hnai berah ka lut ve rawi a, a la zing deuh bawk a, dawr hma lam an la hawng lo. Nutling thau deuh, vawkpui tiat lawih a lo thu hnur a, Lo kal rawh mami, eng ei duh? I duh duh kha enkual rawh, a lo ti zung zung a, a hmel en aiin a fel hmel phian. Ka chhang duh ho ka enkual dan dan laiin hmeichhe pakhat sam tawi mat mai hi a rawn lut a. Nuram, cup noodles ka duh ania, energy drink nen aw, a rawn ti lang lang a. Dawr neitu nu Nuramia tih chuan, Zing kar karah chutiang an ei ngai em ni? Dawr i kal dawn a nih pawn tho hma la, chaw eiin kal hram hram rawh, tiin fate hrilh tak hian a lo hrilh a. Chu nu bawk chuan, Keimah ka ni reng reng lo, kan mi mawl a bawk mawle, nizan a lo insawisak tir leh pek a, a ke leh biang a vung bur alawm, nizan haw ngam lo a lo riak a, a rilṭamin min rawn tir a nih hi, tiin phun hlak hlakin Nurami a lo nui huah huah a. Freddy hi chu naupan laia fel reuh nen ruihhlo hian a ti buai hneh ve a nih hi. Ngati nge an insual reng reng a? Nuramin a tih chuan ka thil tih lai ka tawp chawt mai. Chu hming chu ka hre tawh thanin ka hria. Mawite zawkin an pawi a lo sawi palh aniang. Mawite an hmu zo si lo va, Freddy-a chungah an ṭuan a, saw a inhrosa khur khur reng mai. Tiang ber bur se chuan class pawh kal leh peih tawp nang. A nu a rawn chhuk thla leh ṭep tawh ang. Dawr a rawn kal ve nu chuan a ti leh par par a. Nuramin, A nu leh pa te hian an duat sia, Tete a awm loh hnu phei hi chuan tumah hlau tawh si lo va, a nun a khawlo laklawh tawh nih hi, a tih lai chuan ka inher vut a, an pahnih chuan min lo en heu mai. Chhang hi duh ka nei nual a, polythene a awm mial em le? Za zelah ka ti ta vel mai mai a. Awm teh reng mai, i duh duh ka thlang rawh, tih pahin dawr neitunu chuan polythene min lo pe sawk sawk a. An mi sawi pa kha ka hre chiang tawh mai, ka ngaihtuah vang vang hnuah ka hre chhuak zawk. Zanah khan bike khalh tupa khan tiang kenga kha Freddy tiin a ko tak e. A biangki lai vela duk kha ka hmu a, a ke a bai bawk a. An sawi pa leh ka hriat chhuah pa hi mi pakhat an ni chiang lutuk, helai hnaiah hian an awm ve emaw ni le? Freddy chu na viau em ni? Tia Nuramin a chanchin a sawi chhuah leh takah chuan ka che muang lui a. Ka ngaihzawn vang a ni miah lo a nia. Ronnie kha tha ka ti daih zawk. Mahse, eng mi nge an nih hriat chian ka la chak tlat. A dam leh mai ang, a insual ngun em mai a, a chang leh a accident thul. Amah hrim hrim saw sawr buak nuai lo zawk alawm le, ti chungin a thil lei tur chu a la a. Pawisa a pek hmain ka lo pek khalh a, pawisa bang min kir chu ka ak nghal hmak bawk. Phal lo mah se ka nei tho tho vang. Dawr kawtah ka thil lei vel en fel ni awm takin ka ding a, hmeichhe sam tawi kha a lo chhuah veleh ka zui vat. Kan inkawngah a kal ve zel a, thui a kal hmain gate lian ve tak a hawng a, a lut ta daih a. Chu inding luah chu ka thlir vang vang a, A mi sawi pa te in a nih chuan mi pangngai tak an nih hmel sia, quarter nen a inhnaih hle bawk. Ka buaina tur a ni lo, a awm awmin awm ve mai mai teh se, ti rilru in lu thing nawk nawk in in lam ka pan zui vang vang a. Insiam sa vekin chaw ka ei zung zung a, ka nuin school a hla chuang lova hmanhmawh lutuk duh suh lo ti eng ang mahse ka hmanhmawh tho tho. Vawiin atang chuan thu chhe lam kan hre tawh tur a ni lo. In zirtirtute hi in fak tir ve em em teh. A niin a ni lo reng reng. Ka pa in a lo ti leh hman tawh. Ka pass ve ziah tho lawm. Min hau reng mai. Chawi pawh tui thei lo. Dal te kha a kha vek tawh. Ti leh thawh ka rual a. Ka pa in min melh rum ngang mai. Siam thiam hlei lo hian ka sawi sel e te hi ti ve a. A ti ve tak nain min ngaihsak zui lem lo. Phur deuhin school kal turin ka chhuak a, ka school luhna hi kan veng chhung a awm a ni bawk a, ke in ka kal mai. Ka bag hrui vuan ran chung chuan ka pen pawk pawk a, tu emaw hi bike in chak zetin a rawn tlan fua a, min thawi thuak leh nghal. Ka hlau lutuk chu ka tlu lek lek a ni. Thin phu dut dut chungin ka ding hle hle ringawt. A thil tih pawizia hria ni awm takin a ding ri hrawk a, bike atanga chhukin ka lam panin a rawn pen phei hmawk hmawk a. Helmet phelhin min ngaihtuah hmel takin min thlek vang vang a, I tha em? Ka tai fuh che em? tiin min zawt zui zat bawk. I van tlan chak em em ve, helai kawng te hi ta bik a ni lo tih hre ve ta che. Ding ti hli par ar chungin ka lo ti vin hlar a, Ronnie tak pawh chu a inthiam loh ve hmel reuh lutuk. Ni e, min su thawi fua tu hi Ronnie-a a ni miau alawm. Ka insual vangin a thinrim em em a, tunah lah min su hlum lo chauh a ni sia. A inthiam loh em vangin min ngaihsak ve deuh ang chu tih nak laiin tawlh hnun hret pahin, I au ring thei em mai, i na lo a nih dawn kha, tiin a kiai suk a. Tawng tuma ka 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 an zo lai te chuan min melh reng chungin helmet a khum leh a, ka sawi tum ka sawi hmain a inher a, a kal leh daih. Class CR ni tura an ruat chhan ka hre ta lo tawp mai. Chuang duh kher lo mah ila, min phur a tum eih lo kha mak ka ti hran pa ve hrim hrim. School gate ka luh rualin garage atanga Ronnie a rawn chhuak nen chuan kan intawk a, tlem a kun deuhin helmet in a delh bekna chhip sam chu a tuai thuak thuak a. Min hmuh veleh nuih za insum tih hriat takin min kal pel kher a, ka eng hian nge maw nuih ti za em em ni? Kei aina kal hmasa daih a, tunah ka tawk leh chauh sia, khawnge maw kal kawi ang le? tih ka ngaihtuah vel lai chuan Garage rang bawk chuan hmeichhe pakhat a rawn chhuak a, a hawi kual hrek hrek leh nghal. Garage pawh tur hian gate sir atanga kal thlak hret a ngai a, a zuk puk ve deuh. Ronnie hnung lawka rawn chhuah vang hrim hrimin ka ngai tha lo ve ringawt. Hming pu zo lo nu, ti hlawi chunga min rawn kuah nawk nawk tu chu ka thian thar pahnih te an ni tih ka hre mai. Dawnga leh Faka, kan school a tuai lar ber te pahnih. Ka ban leh lam leh lama kaiin ka sir tawn tawnah an kal a, Dawnga zawk chuan, Kan chhun chawlh laiin kan mipa ho inkhel en ve tawng aw, kan nini good luck store tuar ang chu le, a ti duai duai a, kei ai maiin an tawng hnem zawk. Tunge nini chu ka lo ti leh haw tawh, ka hriatna hi a changin a thawk tha viau a, A chang leh a in block leh tlat a, ka duh huna ka hriat duh ka hriat chhuah thei loh phei chuan ka ṭahpui lek lek zel. Ronnie hi mawle, a thiam vel tawp ta maw? Oi, mipa ho inkhel hmuh nawm theih zia chu na chhawkna te kan ei tawp zel. Fak zawk chuan a lo ti ve leh. Mawi mawi pawh hi kan nei tir ve ang. BTS te hi chu maw ka duh tawp sa maw. Ka en apiangin na chhawkna ka ei thin. V ka hmuh chiah phei chuan maw ka vun hi ka lu tiat tiat hian a mur chhuak vek zel tho. Chuvang chuan inven nan na chhawkna ei ngei ngei a ngai. Dawnga chuan a lo ti ve leh nghal zawt zawt a, kei ngei pawh ka ngawi reng mai. E taka, Dindini kha thuruk hrilh miah suh aw. Dawnga bawk chuan mi rawn sawi leh pah hian a rawn ti leh hluai a, hrethiam lo zetin, Tinge ka lo ti thuai a. Phakar tawng thei tawp sang chi kha a tawng theih dan chu e, a tih perh duai hnuah an pahnihin pui riaps riaps a han ti rual leh kher a, min hmu apiang an nui zel si a, a zahthlak ve tak tak a ni. Dindini chanchin an sawi chu ka awih lem lo. Hmeichhia ang bawkin tuai pawh hian insawi sep sep an peih ve tho va, ngei anga awm duh miah si lovin a rukin an relah ka ngai mai. Sualin phung lung viau mah ila, mi ka rel ve ngai meuh lo va, inhauh vak vak leh insual tawp hi a ni mai. Thiante thil ruknaah ka tel zauh zauh a. Mahse ka pa in min dah let tir leh thin. Kan it vanga ru kan ni hran lova, nuam kan tih vang leh tih tur dang awm loh lutuk vang a ni ber. Bawng tih loh thil pawi tham lutuk ruk kan la nei lo thung. Hei, nangnu kha! Ti vin hlar chungin hma lama kut rawn phar chhuak meuhin S hruaiin min lo dang a, sikhar a ei leh pek tawh aniang, a biang a puar leh pang tawh. Enge a, i hneh leh awm tawp si lova, buaina rawn siam tawh suh. Hnar thi purin i tep leh chep chep mai tur asin. Tiin ka lo chhan hmain Dawnga'n min lo chhan khalh a. Lo inrawlh dei duai lo teh u, S hruaiin pawr zeta tih hnuah thip rama min melh chungin, Hei, a ti leh tuar a, ka ha nghing a ni aw, zawi sepin a ti zui zat. I ha nghing pakhat nen inzawmna kan nei lo hrim hrim, phawi la ni mai lawm, ka lo ti awlsam et a, a ha zawnah ka hnek lo hrim hrim a, ha hnek nghing thei khawp a chak lah ka ni lo bawk. Ha hmai lo maw le nghing ka ti, phawi chuan a to thei tawh nang, a ti leh hlar a. Mawhphurtu ang maiin min chei bawl alawm le. Ka tih a ni reng reng lo ka tih tawh kha, a to thei lo leh ha lem vuah mai la, i ha nghing mai mai kan tangkai pui lo em mai, ka ti hlak hlak a, ka thinchhiat a chhuak leh dawn tan tawh. Ka ha rawng dang nen a in ang dawn hleinem, nimina kan insual hma khan a la nghing lo hrim hrim. Ka lungawi lo khawp mai, a ti thar leh a. Ka ning lutuk tawh chuan ka va hnaih chilh a, ka kut ka lek chhuah lai te chuan a chhing sawk a, dawih hle si mi a vo ve pung pung leh nghal. A hmui chung lam ka keu a, a chhung lam chu a lo la him pial. Pilh pakhat mah a awm loh kha, nghing khawpin hnek ila chu a chhung kha a pilh ngei ngei ang, dawheh zit zet lutuk mai, tih leh kal ka rual a. Dawnga leh faka ten min zui ve vat bawk. Class chhung a lo ri leh mur mur tawh a, S hruai kha ha nghin tak tak ka ring lo hrim hrim, min puh chhiat a tum a nih ka ring, ka hnar ruh a tliak te ti se ka awih zawk hial ang. Ronnie thutna ka kal pelh dawn lai chuan ka ngei em avangin ka su lui kher a, a lo nui hawk, mahse ka hawi let lo nasa mai, induh ve tumin en loh luih tum mah ila ka en lo thei lo. Hmeltha ka tih zawng tak a nia, ka en lo phal thlawt lo a ni ber. Tukin ka hmuh dan atang khan ler hmel ti tawh viau mah ila, ka la star tho. A faiin a mitmeng a nalh bawk sia, a rum deuh hlek tih loah chuan sawiselna lai tur ka hre lo. Sawi lawk nasa viau mah ila, kan titi tui em avangin mipa ho inkhel kan en leh ta lo va. Hah hmel deuh a rawn i a lut. Hah hmel deuh a rawn i a lo lut kan lo en thap thung. Inkhelh zawh meuh chuan a kamis ban a thlep chho va, a hmawr lam pawh a kekawr kawngah a bilh lut tawh lo. Necktie pawt thawl huaiin ball a pawm a, nisa hnuai a tal hrep tih a hriat. Dindini nen kan ngawih reng laiin faka chuan, Nini, i khel tha bawk em? Na chhawkna kan pai si lo va, kan lo en mai che, a ti hman trawk tihah A na tih rin a zui zat a, kan hnung bang chu ball in a deng zui dawt a, an chhaih reng chu ngai thei lovin ball in a rawn vawm a, Lo theh phei teh u, a la ti zui. Kan ngawih reng laiin Dindin a rawn ti leh a, harh chhuak zawk ni awm takin Dindini chuan a chhar sak nghal sawk sawk bawk. A thu ang ngeiin a vawm phei a, a lo dawn chat hnuah kan lamah bawk rawn vawm phei leh tum ni awm tak hian a tin uai a. Dawnga leh Fakatela in ṭe chel chul chungin min rawn kuah nawk nawk bawk. Mi thla bar chu hmuhnawm ti zawk ni awm takin a kiai suk a, a rawn vawm leh em lo ve. Zirtirtute beng a thlen dawn loh phawt chuan chim awm a chhuah hreh lo nia ka ngai. Oi, Nini, I hate chills, Dawngan a tih no duai lai chuan class a awm ang ang te an lo nui dar dar hlawm a, ka ngei phal chuang der lo. Dindin, engtin nge CR a nih theih? tiin Dindini chu ka zawt ta tawp a, hriat chian ka chakna in min nawr thlung ang aniang, ka ngawi thei tawh lo. Kan thlan chhuah ania, pakhatna ni ziah a, sport a thei bawk sia, bakah zirtirtute hriat lai ni china awm ang khan a awm ngai lova, a ti a, ka rin dan chiah, class neih laiin a thu tak thei lutuk tlat. Ka thiante pathum kan vengah an awm ve lo bawk a, ban veleh keimahin ka haw hnuang hnuang a, school gate bulah hian ban hun awm velah taxi a rawn ding thin a, Pawisa inchawi ṭawmin taxi in an haw mai zel. thui ka kal hmain nutling pakhat inchei nalh deuh hian min lo ti ding a, Mami, i school thar chu nuam em? tia min lo zawh chuan a ngaihna hre lo takin ka bu nghat nghat a, engtin nge school tharah ka lut tih a hriat ni? Ka hre ve ngai der si lo. I ril a tram em? a ti leh ta zel a, tram ve tawh viau mah se ka pa in hmel hriat loh hlau turin min ti a, lo ei ta ngawt ila, luhaia ka tluk hnuah min hruai bo daih ta se, min chhan chhuah rual la la in ka pa in min vaw duh ngei ang. Aih, tram lo ve, ka pi, tunge ni a? tiin ka zawt ve ta nge nge a, nulian lampang hmel fai vung mai a ni. A hmaia cheina chuan a ti hmeltha leh zual. A thuam in bel te pawh a man a tlawm zawk zawk dawn lo a ni tih a hriat a, a lo pat hmel vak loh. A dinna bulah car a inhung vang bawk. I nutei ka nia, mahse nu hrilh kher suh aw. An duh loh zawngin ka awm a, min hmu duh tawh si lo va, i sen laiin ka awm thin che a, a tih phei chuan khap fuk fuk chungin ka thle tawn chhen ringawt. I lo lian ve tawh hle mai. Aizawl in rawn awm ve tan chiah sia, engei hmuh dan? tiin nel awm takin min zawt leh a, a nui sang reng mai bawk nen hmuh a nuam reuh khawp mai. A nuam tho ang, ka awmna apiang hi nuam ka ti zel a, kan lo awm hma pawn kan zin ziah tho alawm ka ti a, Aizawl bera mikhual lutuk anga lan ka hreh ve tlat. Inrinni apiangin in chawl dawn tho va, kan dawrah te rawn kal ve thin anga a thlawnin duh duih ei dawn nia a tih leh phei chuan enge a hming ka lo ti thuai a. YYSK chhuan hmel takin ti mah se ka hre tlat lo, a lam pum phei chu rinzawn dan ka thiam lo nasa. YYSK maw ka ti he haw a, lo bu nghatin ni e. Yum yum South Korea tihna a ti awlsam et a, Korean food maw ka ti tuar a, tui ti hmel deuh an ei thin te kha ka mitthla an rawn awm nghal thei vek. Ni e, i duh dui rawn ei thei vek, mahse ka sawi tawng kha ani chhungte i hriat tir tur a ni lo, kut zung chal ti pir deuh vah chung hian a ti a, ka burang zat zat khawp mai, ka hmui ka liak zeuh a, ka la ei dawn chiang khawp mai. Kal mai inring tawh ni awm taka sunglass dum vuah pah hian, Thlai ngai em? tiin min zawt a, a ngaih loh thu ka hrilh hnuah thiante ka lo hruai thei ang em? ka ti leh vat a. Thei teh reng mai, i thiante an nih phawt chuan tu pawh kan lo lawm vek ang, a tih phei chuan phur tak ka ni tawh. Min tlan pelh dawn thlengin kal turin min sawm nawn mawlh mawlh a, Korean food a nihna leh a thlawhna ei theihna a nih hrim hrim chuan min ti phur. Min duat hmel emai, min ruk bo tir lo turah ngai ang. Zai rat rat chungin ka kal zel a, phur thak kai ang vel ka ni. Ka thak ngawih ngawih. Ka kal chak tawh lutuk chu ka ke hnuai thlengin a za vek. Dynamite ngei mai kha ka thiam dan dan a sa ve in ka per auh auh a, ka lam lo chauh tawh. Thlek kual vel pahin ka ban ka vai a, ka kal hah hah tawh. Mahse thingtlang ang a ni tawh lova, School kawngah in a awm zeuh zeuh tih hre chhuak thutin ka insiam tha vat vat. Na chhawkna tel lo chuan ka dik dawn lo tan tlat kei pawh hi. Rin aiin kan inah mi an lo la tam a, ka nu phe dawr dawr mai. Inthlak lem lovin a kalna apiangah ka zui det det a, a awl theih vel e. Inthlak la, inbual zung zung rawh. Chaw i kan nei dawn a, i thiam dan danin min han pui ve teh, a ti nghal zung zung a. Tute nge chaw lo ei dawn a? tiin hmanhmawh lo deuhin ka zawt hmasa te te a. Zinga kohhran upa rawn leng ho khai pain a sawm a, rawn ei tur tak erawh an tam lo, puih ka ngai dawn tho tho va, che ve thuai thuai rawh, a lo ti leh a. Ka pa ve hi zawng, mi tih buai phet hi a tum a, thingpui lum ngai lo ber hian inleng apiang thingpui in ngeiin a haw tir ziah. Ka inbual zawh veleh ka nu bawkin Sangha ringawt chu a ho dawn mang e. Bakah thenkhat upa lam an ni tawh a, a ruh hakin an buai vak ang tih te pawh a hlauhawm. Sa lei tur a awm thlawt lo em ni? Ka pa bula ti lai ka hre hman vuai vuai a. Vawk sa lei tur chu a awm lo tawp ang. Kar laklawh a nih bakah chawhnu lam a ni tawh leh nghal a. Ar lei tur tal awm se tha tur, ka pa pawhin a ti ve nuah nuah a, an mang an ruk hmel kher mai. Chawhmeh awm dan hre miah lovin chaw ei ai sawm ve ringawt a nih kha, ka lo ti ve thar thar chu. Lo inrawlh ve tei vet zel suh, tih theih nei mang si lo hian i tawng thei em em ringawt mai. Ka pa in a tih chuan ka nu rawng rawn bawlpuitu te chu an lo nui hak a, ka ti zak ngun ang bawkin ka pa ngei pawh hian min ti zak ngun ve tho. Pu Buatsaia te sawn ar an vulh nasat kha, a puma in lei duh chuan lei tur an la nei ang, an zinga pakhatin a lo tih chuan ka nu leh pa ten an ngaihven rang nasa mai. Tunge Pu Buatsaia chu kan la awm tir em a, kan bialte ngei ngei pawh ka la hre thei lo. Ka pa in inthiam lo hmel taka tih lai chuan nula bawk kha lo ding chhuakin ding lama phei tur hi a nia, peng a awm lo. Heta tanga ka la dawr thlen hma deuhah sawn an awm a, in lianpui mai, phei char char a gate lian ber kha ni mai. An fapa khan a enkawl bik deuh a, a awm kher lo mai thei a, mahse an lo hralh ve thei tho ang. A ti deuh duh a, sawi chiang viau mah se kan chhungkua chu kan la bo ha ha khawp mai. Hre nghal chat thei lo mah ila kan tlangval i va kal tawp mai teh se tih pahin ka pa in ka darah min kuah a, ka peih bik lo, ar nung lai phei chu ka pawm ngam lo hrim hrim tiin lo hnial mah ila i ngam lutuk ang, Setana pangang khawi lai ka ni ti zia ni lawm ni, Setana pangang chet hun tak a nih hi ka pa chuan a ti ve tlat a. A ngeiawm thiam ang bawkin ka ngei khawp mai. Min hauh chang a rawn luih nan mai mai a ka sawi a ni reng sia, a hre rei thei zik zek ropui si. Ka nuin pawisa min pe a, nula khan inthlenga min thlah turin min zui bawk. Zinga ka thlir dauh dauh ngei mai kha lo ni. Gate bula kan din dun ran hnuah Ka kal aw mawi mawi, tih tur a la tam sia, i nu ka va pui leh lawk ang e, tih leh ka la rual a. Keimah chauh ka ni tawh. Zinga ka zui ruk nu lah ka khawi berah nge a luh reng ka hre tawh mang bawk si lo. Ar vulhtu ber lah chu rin ngaihna ka hre miah lo leh nghal. Zana ka hmuh pa kha ti dawn ila, khatiang ṭep ṭup khan ar a vulh peih ka ring bawk si lo. A nih nih ni turin gate chhungah ka lut ta rawi a, kawt zawl lah chu an lo nei tha khawp a, tile an phah chhuak vek a, pangpar a inhung far bawk. A then phei chu a sang tha hlawm hle. Pangpar chi hrang hrang inhung karah chuan inhnuai chhukna ni awm tak a awm a, chu ngei chu a nih ringin ka chhuk thla thuai a. Kawngkhar ka kik karh karh hnuah, Lo lut rawh, hmeichhe aw hian a rawn ti lang lang a. Kawngkhar a inkhar phui lo bawk a, ka dak lut de de a, nula pakhat hmeltha deuh hian puan a lo ṭhui a, ka lu lawr te ta hmuh veleh eng nge ni ta tiin min lo zawt thuai a, a mitmeng a lianin a fiah kal mai, a nalh tawk lek turin a hmui a chhah tap bawk, a ngo ropui mai sia, a lakah chuan set up angang ka ni tak tak ang. Ar lei tur ka lo zawng a, ka ti chhuak sep a, tlemin ka zak ve deuh, ka la kal ngai lohna hmun a ni miau a. Inchung te zawk hian nia, han zawt chhin rawh, numa hruai a awm ang, tia min hrilh hnuah lawmthu hrilh ve in zak deuhin ka let leh nal nal a, ka pa tak hi chua hetiangah chuan puitling kal hram hram tur hi a nia. Phun hlak hlak chungin ka chhuak chho leh a, an in bula garage a lo inhawng huau a, a hma khan ka hmu lo hrim hrim. Hreh ru deuh chungin kawngkhar lam chu ka pan ta nge nge a, an veranda bikah chuan foam tile bik an lo phah leh thlap a, an kawt lai zawng zawng a fai thlarh mai bawk si. Taima ka ngaiawm tih chiah ka rilru ah a awm. Mi kawt lai zawng zawng zir chiang vek hman ka nih bik lo avangin door bell ka hmet ta nge nge a, rei nghah ngai lo, nu pakhatin kawngkhar mi rawn hawn sak thuai a. Ka pi, ar lei turin nei em? A nung chungin tiin ka lo zawt thuai a. Inchung lama hawi let zawk hnuah, Aw, nei e, lo kal rawh, lo lut rawh, zangkhai vah hian a ti a. Kawng min kian sawk sawk a, a fel hmel tak zet a ni. An inchhung pawh a pui riap riap khawp mai. An chhuat te chu naupang awm lo ang maiin a tle hlar a, an bungraw neih ho lah chu a man to chi hlir ni awm tak a ni. An inchhung a nuamin a phui sui khup mai. Lo thu rawh, Mami, nutling bawk chuan a tih leh hnuah sofa ah chuan ka thu de de a. Bawia, hei ar lei duh an awm a nia, a ti lang lang a, a ring tha kher mai. Ka ep chiah rawn thu ve in a hma ai ring mah in a ko leh a. Naupang tap ngak ngak ri in a zui a. Choka ni awm tak atangin hmeichhe pakhat la naupan hmel tak mai hi a rawn chhuak a. A nau puak lai awi chungin, Nu, i au ring thei em mai, i au har lo mawle. Inchungah han chho mai la, a hre pha lo a nih kha. A rawn ti nang nang a. Hre phang, pindanah awm hleinem, nichin lawk pawn pawnah a rawn lawr zuk zuk alawm. I fanu kha chu a ṭah belh ve hrim hrim bawk a, ngai pawimawh lo fe hian a lo ti a. A hma ai ring mahin, Freddy! a ti leh lang lang a. Inchung kailawn chhohna ep chiah thu ka ni bawk a, ka mit sir ralh a, engmah ka hmu chiang thei lo. Lalrintluang! a ti leh tuar a, hmeichhe nau pua kha kalsawn rang khawp mai. A fa sen puak lah chu a tap uar kher mai bawk a, ke zungpui pir vah khawpa no sen an ṭah tawh chuan bengchheng ve tham tak a ni. Min au lung lung zel tawh suh, Vuani! Mipa aw hian pawr fein a rawn ti ve a, ka insum thei tawh ngang lo. Inchung lam chhohna chu ka melh ta nge nge a. Hre thei hek lo che, koh kal dawn che chuan i hming pum a ngai kher thin alawm. Phun hluk hluk lo khan ar chu zu thlan tir rawh, Pengleng pung. Nutling lah chuan a lo ti ve leh zuah zuah a, a nu a nih ka ring ve ngawt. A fapa koh duh dan chu mak ti lutukin ka hauhin ka lo en a, inti thei zawk ni awm tak hian dulin sep dawr dawr khawpin min en ve reng chuan a la nui hluk hluk zui. A sil chu ka hralh phal chiah lo va, vang leh ṭai chu ka phal. Engzatin ngei ngam a, a rawn ti lung lung a. A thusawi hrethiam hauh lo chuan chu pa lam chu ka hawi leh heuh a. Kailawn vawn chhan chuan a rawn chhuk mek chu min hmuh ve leh a ding chat a. Awi le, kha pa khan i chiang lutuk. Nizana ka hmuh dan nen khan danglamna tlem te bak a awm lo. A danglamna awm chhun chu a biang vung deuh bar chauh chu a ni mai. A sam buk ve tak te, a hnar ngul sang vah te leh a hmui nem hmel tak te kha ka rin lawk ang ngeiin a ngo bawk a, mahse tenawm khawp a ngo hluak ang chi chu ni lo. Insual tir turin ngei tih i vulh ve mai mai turin a rawn ti leh a, ka bo nasa tawh kher mai, min hre ve awmin a awm miah lo leh nghal. Vang leh trai khu la la, keimah breed ngat a nia, insual tur atan chuan duhthusam, hei min sawisak vun luk hi. A nu melh zuk zuk pahin nui ruh ruh chung hian a biang duk lai chu a kawk a, broiler tih tawp bakin ka ar lei tur hming lah ka hre der si lo. A nu bawk chuan, Dawlo mai teh, Penglengpung, i hralh duh vang hian dawt belh ziah suh, tawng zuah zuah lo khan duhthlanna hun te siam sak ve ta che. A lo ti leh hluk hluk a, Insual tura lo kal ka ni lo, ka ti chhuak hap a, ka kawr hmawr khawih neuh neuh chung chuan ar lei turin ka lo kal ka ti leh sep a. Rawn chhuk tlang ta mai lo chuan kailawna invawnna tur an dah chu bawhin an hming leh an chanchin ka sawi atang khan i duh thlang mai rawh, nin hmel zet hian a ti a, ka hrethiam miau lo alawm le. Tawng tuma ka ka an lai chuan ka hmu tawh che em? tiin min lo zawt leh daih a. Sawlai lawkah sawn kan awm a, ka tih lai chuan min zir chiang ni awm tak hian a mit khur thuk lam lek lek chu a lo ti zim deuh san a. Chuan i sawi kha ka hrethiam lo, ka ti nawi leh nia nia. Rawn kal phawt mai teh, tih hluk pahin a ban a vai zauh a. Kan awmna rawn thlen thlak rualin a ke intuam bur mai chu ka lo en vat bawk. T-shirt dum leh kekawr bul par tial ruai a ha a, a sam lah chu theih pa tawpin a hnawk a. Pawnah kan inzui chhuak a, inhnuai ka chhuk tawhna lamah khan min kalpui dawn emaw ka tih laiin an inpiah tho. Ka chhukna hmasa lo lam zawkah min chhuk thlakpui daih a, thawm kan neih veleh an lo ri ve khat khat hlawm a, ar chuangah na ngiang mai. Enkual rawh, tia phalna min pek hnu chuan ka en lawr dan dan a, a mawi tih deuh deuh ka ngah mai. Dui nei em? Hnung lam atanga rawn tih thum dut chuan ban pharin ka phuio dawr a, ka tukhumin a awm a tauh dawt rualin ka kut tangin a hmai a tai fu fua mai bawk. Ka ban rek a lo hum vatin ka din ngil leh theih nan min lo pui a. Ka ar hnathawh a nih kha, an cho tha ngam ngai lo. Eng ber ngei duh? A sil tih lo hi chu ka phal vek, a ti leh a. A sil ber pawh chu ka hre chai si lo. Broiler ka duh a, zawite ka tih sep takah chuan phun hlukin, Sawi vat ta che, bung zeta tih hnuah ka nawmna a ai thlang leh zualah min hruai daih. Sawina hun min pe lo a nih kha, Penglengpung, ka ti tuar a, a rawn hawi let rang teh asin aw. Khati chin kha a ziaktuin a bung hnihna rawn ziah chin chu nia. Thil dang daih, comment lamah in sawi liam liam teh ngu a, hei a boruak ten a zir bawk a, tunlai chu hei inthlan te a hnai chho va. Kan ram chhiat zia te, kan ram dinhmun te, eirukna leh bawlhhlawhna tinrengina kan ram min run nasat zia te pawh kan hria. Rethei leh hausa inkar hlat zia te, mi harsa leh zual zawk te pawhin a sum leh pai kan tlak chham avang leh sum tlem te pawh kan tan a lo hlut ve si avanga kan duh loh pui, kan rilru a awm lo pui party te pawh Cheng sanghnih khat lek pawh kan mamawh em avanga kan vote leh mai thin te hi kan rilru a awm dan dik tak te hi han sawi ho a, han hriat ho te pawh hi van chak awm em. Party pahnih an inthlak kual chhen a, kan ning tiin kan sawi kan sawi a, amaherawh chu inthlan a lo nih leh meuh chuan kan duh tawh lo ti pung pung a sira kan hnawl leh tak bawk kha kan thlang leh thin chu ni si a. ZPM te pawh hian chhin ve chak awm e kan han ti thin a. Amaherawh chu inthlan dawn tak takah meuh chuan sum hian thil hi a lo ti thei ngei mai a, a ngaiah bawk kan let leh thin a nih hi. Heng kan party lian ho hi chuan keini ang mirthei tei chu engah tak tak vak mah hian min ti lo tih hi chu kan hriatthiam chu hun ve tawhin ka hria. Inthlan dawna cheng sangli sanga velina a lei theih mihring hi chu ni tum lo hram teh ang u. Keini thawnthu ngaithlatute bik ho chu Frank takin kan sawi ang e. Kei chuan zpm party hi en chhin chak tak tak na rilruin ka khat tawh a. Lo thlang tling ta ila emaw, kan party hmasa te hnung zui an kal leh a nih tho chuan a thlak te pawh kan la thlak leh vat thei alawm. Hei hi story channel a ni a, thawnthu bak hetiang thil lampang hi ka sawi ngai lem lova. Ka thianpa din ve dawn avanga hetiang rawn sawi hi ka ni kher lo a ni tih kha min lo hriatpui ula. Ding dawn kher lo pawh ni se, eng emaw tal chu ka rawn la tlang au pui ve ang tih hi a hma atanga ka rilru a lo awm tawh a ni. Lehpekah ka rawn campaign pui dawn tih ka rawn sawi hmasa anih chu. A chanchin Mizoram mipui ten in hriat loh tam tak, keina ruka ka lo hriat ve si, ka la sawi chhuah ngai lem loh tam tak hi rawn sawi chhuah ve te pawh ka duh a. Intran zawng a lo ni lo nih pawhin a chanchin ka rawn sawi tlem azawng chu khawngaih takin in lo ngaithla ve dawn nia. Chu chu kan thawnthu bung thumna velah maw a remchanga tawi tein ka rawn sawi anga a ninawm hman lo turah ngai ang. Politics lampang hi ka ngaihsak ve vak lo va, eng party ruh kawl mah hi ka ni ngai lem lo a ni tih hi kan rawn sawi lawk hmasa ve nge. Eng party nge vote kan lo tum a, enge kan rilru lo ni tih hi comment lamah te ban phar meuh te khan han sawi lei la, ngaihthlak a han chhiar te van chak awm tak em. Kan hmel a lang tak tak chuang lovin tuman min hre tak tak dawn chuang lo va, chuvangin kan tuma kha han sawi vel mai mai teh ang u a, a remchang kan tih nih chuan a tul kan ti lem lo a nih leh a pawi chuang lem lo va. Tichuan kan thawnthu hi ngaihnawm chho tawlh tawlh dawn a, khawngaih takin share, comment leh like ah te khan ṭan min lo lakpui leh theuh dawn nia.